Gloria Angel Chen Thum na Gloria emo tu emo berin min khul chuana tur poisa an ron ken chuan kema min hruai emo ka ho thei karinga poisa an ron ken lo ero chuan jail lama min da karing thung ani chumi hol chunga chuan zan khuwa kan om nuwa atuk zinga kan ming an la a kan ming an lak zo chuan kan za in bas lian taka min lu puin min tlan puya kan chungte poisa ron keng kan hak don emo ti lain min chua puile dai sinen angai na kan shelo hlom le darkar khadon kan tlan nu chuan mun pakhata hian min din puin hol pakhata min khung khoma basa chungte chu hol ran rana min lu tira ka lu vena hian ka bas chuan pui panga an ron lut ve ani chu kan luna chuan midang lo omsa an om trewa mi som vel lena tur oma mi som nga vel min khung khom ani a chep ti pialam ani sir khata in thierna pakhat hi a om ve a chumi po chu kan thut hol vek ani chuta chuan engtin nge kan om zel don ti po selovin kan thu ringota a chep lutuk kha thu chung po in kan leng chang chang ani a engtin nge zana kan mut don ti ka ngai tu in kamang ang ani chumi hola kan lu nu loka cho hi an ron sema kan chep ema wang chuan a malama thu ten cho chu do in a hnung lama mi te an lo pe zel ani ni zan lama cho kalo ei lo nen cho tui lo tak po chu ke ei tui viau mai mi som nga vel om khom ta chu zun chuak le ek chuak kan om renga tui kan niang nar lo nen hol chung chu a hinga awi hum mai thin kan om chep ema mi dar von chungin kan e a kan zung hi ani ber mai chu huna chuan tual that tong sual le ru khes awanga tang ni om mai hian she om takin kan khosa a tang ve midang ten enge anti sual ka thelo ma se kei ero chutiang ema she om tur chuan tual ka that lova mi ka pong sual hek lo ka ti sual lian ber chu dan lova anram chunga ka khosa chu ani enge ka tan chan engtika nge ka chua don ka chung ten poisa an ron kengem engma ka thelova chutiang zo tur an om lova zo thei kan ni hek lo ka tan puite po keima ang thova an chin chang thelo vek an ni si a chu mun chep le soma chuan kar khat don kan om to mut a theilova ei a chebok nen ka chaw ngoi mai tu khat chu pona police pathum ron dingin an zinga pakhat chuan ming aron lama a ming lamte chu an chuak zel bok ka tan pui zinga somthum panga chu an chuak velo chu som pariat kan ne kan thol hok mai ma se glory chuan poisa aron keng velo animo ti in kalung oi lo khop mai chuti lai chuan minglam tupa bok chuan tuna chuak ta te kha an chungte atanga poisa kan mu lo te an ni a nang ni ro in chungte atangin poisa kan mu a kem lama in omang alo ti a lom tak kani a chuak masa te kha jela da an ni anga keini ero kem lama kan lut ve thung don ani a then chuan tan rawa kema om aya jela tan andu zok thin a chan chu jela tang te chu Malaysia sarkarin an ram thova athon hotlang pui thin keipo jela zok tang ni ila chuan engtik nia emo India min thon let ve don ani ma se kei chuan kema thlani thum vel oma Malaysia bok le chu ka thlang zo a chan chu jela katang ani a India min thon let le ani chuan engtika ma glory ka mu thei do don lo ti ka ria ani ma se Malaysia kem le tan ina tan she om sia an soi ka theto thina tha azadu lo khop mai chuti chuan chumini la chuan bulkip jalil kem anti lama phurphei kan ni a
chu kem chu alienin a kem passport zau tak ani basa tanga kan chuk nuwa lekha kut zung pui kan nem nuwa uniform pe kan nia uniform min pe ka chuan 00007 ain ziaka chu katang number le ka ming tur ani tang an tam ema chin mi po an nual mai sap ho movie a tan in kan hmu thinang hian sel ang reng hi a ve a sel pakhata min lu tira chu sela chuan mi panga an lo oma keinen mi peruk kan ni don ti na ani katan na sel chu ka en thina kan thol lo hle ti ka ria fen a vir muang bok chinen halloween than atlareng mai don ti ka rebok ka sel meten chuan in mel riat na kan neya pani chu Pakistan mi an ni a adang pathum te chu Burmese ni in an zinga pakhat chu chin mi ani nge en mai po in an thrisel na athlova an chaklo ti a riat kumthum to te an lo ni a karin ang ngotin kem chu san chu aul don lo top mai chuti chuan chu hmuna chuan ko chho ve ta a cho ei tura kan chuak ti lo chu kan sel kan chua san meu lo a chhun azan hian sel chunga chuan kal nan kan ni kan chodon la chu atlem thin si a chuwa in chu ngai ani tlat awangin tar chaklo zual phei chuan chan lo chang an nga thin tang khom ti taka indu sakna ain mi chan ai lak sak an thu pui zoka chole tuian nei phot chuan midang churil tram le dang charin thima se poitilo an tamani kalu tir chuan an kal phung ka hre thiam lo nen ka chan tur ka hmu kha chuan ka du tok mai thina ma se ka tan pui chin pa le Pakistani ali ten chan lo chang an nei ta fo mai ti ka hriat nuwa ero an ni pani tan ka chu kep ta thina an ni pani po ka chunga an lom thin khop mai chin pa le ali hi kum upalam to ni in eile in an muthalo bok nen an noi hle ani kan ni na kan chan chin kan in hril ton thina din mun cheve tak tak an ni hlom kema hian chung khat le mel hriat ten min tlo theya kalu atanga ri ro te a kapatean min ron tlo to a gloria ero are wang mai kanom na hun hi a hlat ve em awangin in kan tur po in hun le tha sian treu angai ve thina glory po chu min kan turin ka be sei em chuang lo tum khat chu tang lut le chuak ming vel lo record thin tu tang ve tho Vietnam pa hi a chuak don ani oma a chua nuwa tang thar le chuak te ming lo record chun zom tur chu an ron zonga chumi na thok tur chuan local language Malay le international language English thiam alo ngaya khati zo zai zinga khan English le Malay thiam kop anom lo nge engemaw thil awangin an soi du lo zok ka hrelo tling zo an mutatlat lo mai phurvak lo chungin alo ngai ventu nena chuan English le Malay ka thiam ve thu ka soya cancel chu hongin office lama min hruai phaya officer thu pa pakhat hian tong pahnih chu ka thiam tak takem ti min en chin nan Malay le English chuan kani na self introduction min pek tir ani kha ka soi zo chuan ka tling ti en tir nan alu abu sewa anhuwa pa pakhatin ka sel lama chuan min vada let le Malay tong chu ka thiama English ero ka thiam em san lo ma se ka ti thei ve mai ka ring sa a chan chu tu na chuak tu Vietnam pa hi English a min biak ve to miu awangin a English a chu ti te lu lo kalaka a chung nung bik lo ti ka hria sia ha a English school pakhata kalut ve kha kumngan nuwa ka tangkai puita ani chumini atang chuan lut le chuak an oma piangin lekha phek kengin an ming kalola thina chu warden office ka pe chong le thin rin ai takin ka duty thar chu alo nuama sel sang kalin nam sang ka mu in ka bia a sela mutlok tlok ai chuan nuam tak ani
kan hathar awang chuan hlok na po ka chhar chho zel boka ama a in eile in kadong tha a kasel meten kazar anzo ve zel bok tang en koltu te biak theina hun tha ka mutam awangin katan puite andam lo chang po in damdoi hial kadil sakta thina katan puite po anbula katan ve awang le an laka ka thatna awang chuan lom thu min sil thin ani nikhat chu gat pakhat hiron kalin 00777 ichua ahun to e aron ti a engmo engtia chuakin rethiam vak lo chung chuan kati a I thian te kha mang tharo kem ichua san to don alo ti a kalom lo tu kha ka au chuak hial ani ma se ka thian te lam ken chuan ka khongai hlom abik takin chin pa le ali te ka khongai le zuala ka chua nuwa chole tui kham khop an hule to don lo ti ka ria mit tui tlalek lek chuan kanin thla a ka chuak tur min ui lutuk kha chua lo mai ka du rum ruma ma se chua thei hun laya ka chua lo chuan chua du huna po chuak thei lovin rei tak ka tan pha ka hlau bok si ka in thak zo garden chuan in zui chuakin gate chale lian sang bok si chu an hong ri a engtin nge ka hodon po ka hrelo ka selmate te khan kalung an te chia a engtin nge an lo omang engtika nge an chua ve don ti vel ka ngai tu na lama gat nena zona zotur omte po zot lovin ngoi rengin kalo chuak ani gate atanga ka chua rual chuan pona ka pate te chung kwale gloria an lo ding reng mai kumchan vedon nuwa gloria chu ka mule ani a ka pate te kha om lo se chuan ka ngai lo tuk che sin tia kwa vong vong mai kha ka du ani kan ho ko nga chuan ka patian motor khalpa in ka chua thei chan asoya gloria wanga chuak thei kalo ni reng mai gloria le u te nu pa chuan UN ko na changin Australia lama ankal to dona thlona ticket po an book vek to a kar khat nuwa Australia panin an thlo to don ani gloria hian UN officer lekha tifel tura an kal lain UN ho tu ten hena apasal hual kema oma kem atanga achua phot lo chuan Australia lama akal du lo thu alo soi ani oma UN lam hian refugee te hi an lo duat le a I pasal hual chu in kalma ngein kan la chuakang te in ke hi ka chua thei pha alo ni min ngai sak vak lo emo kalo ti kha min ngai sak ziale UN official te ma a pasal hual ang hiala min soi awang chuan achunga kalom hlia achunga kalomani ti entirnan akut no le faizet chu lak sakin kamer wanga kan panhia kan in lua bok chuan kan lut le a ka kalsan trap to si che a ibula hun kaman tam theinan na po kal ri ro mai ro ati awangin na po chu la thok lovin Kuala Lumpur ko pui mun sang chu nitin kan fanga akal hun anhai tel tela kanin then hun tur kan hu phur tel mai naktuk an thlok to don tia an loina ko san thalain thana hun an siam saka keile ka thian te po tel ve in so chiar siam tuwa kan tang ani ko san thalai te chuan ko bik an ni awang chuan an lompuya an lompui rualin abikin glory chu an uive ani ko sana an man em kha ani sia hlim takin kanei tur siam te chu thalai te chuan an eya keile gloria ero in then mai tur kan ni awang chuan kan hlim ve theilo chu kan mela po an hu ngei karing ani chumi zan chuan a thian thazwal pahni hian an ron ria pui boka kan pali chuan thil sang soin kan ti hloma kan thlaiwar thel ani airport panin kan chuak to a thian nu pahni le keini pahni chu kar pakhata kan chuanga a u te nu pa ero kar danga an chuang ve thung ani a thian te biak a chang ti lo chu kong thluanin angoya
keila soitur ka hrebik lo airport chu thlengin ala case chu trolia da in kanor saka airport chung lu alo hunta a thian tenen chuan mit tuinen in ko in anin thla fela kabula ron kalin ngoi rengin miron ku'a so hi ute po an lut to ania lut ve toro kati po in engma soilo chuan min la ku renga an huwa ka mangai che khale lut toro le kati nu chuan kei po in ka mangai che ka soi kha lo thareng ro o ti in trolley nen chuan airport chung lama chuan alut ve ta a akal liam nu chuan keini po in lampanin kan ho ve ta kan pania kanin lu ka han lut le chu thlera than mual ang mai hian are a aman thin abung bel le amut na khum te hlei chuan kho har anti zual ngala ka kho har na chu ain trandon chau ti po ka ria zan alo ni a lung aleng box sinen zudor bok kapan le ta kumchan vedon nuwa ke in lena ma saber ani a glory chuan zu ke in le ti hi hria ni se alung oilo khopang le airport a athumin shil nu nung ka soi kha lo thereng ro o ati po kha zu in lo la fel takin na lo thokla ka ko thei huna che ka pasalatan karon kowang che ti kha ani akala tanga ninhi nuwa na ka thok ve tana kan na bang ka ho apiangin zu ki in hole to a ka in le chan ber hi ka in lu chu are ema harfim chuan kalut ngam lo ani ber mai rui nap chungin ka ho a zinga harfimin ka thawa na a ka kal le mai thin ka in lu chu rui chunga rianan ba ka manglo ani ber mai akala tanga thakhat don nuwa athian nu hi ron kalin afona minin biak tira biak ka chak thina ma se phone kanei to thlat lo awangin ka be thei ngai lo ani kha zu ke in le to ti chu midang atangin alo hriange zu in to lo turin ka ti che kha zu in mi ka du lo zia i hre renga ti in zu chu in to lo turin min ti a atel lo chuan Kuala Lumpur khopui hi are ema karui phot lo chuan kamu hil thailo ti hriani se chuan mindem karing lo ma se chu tiang ka soi lem lova zu ngei ka tum hek lo akala tanga thakhat nuwa ka thona kan pu chuan Malaysia le Singapore in rinalama na tho tur amu a arwala kalve turin anaute chu min sombok naktuk zinga chuangal tur ati atuk zinga chuan Singapore le Malaysia in rina lampan chuan kan chuak ngala kan thona mun tur kan han thleng chu ram hnuai ang reng hi alo ni a phone signal po a om lo kan hlo a tha a kan ei po atui bok ma se phone a man theilo awang chuan hole ta po an oma ke po ho ve katuma ma se kan pu chuan ko ho ve a phal ta thlat lo thok tu kan tlem awangin rin ai da in chu hmuna chuan kan thang reya thlakon nuwa kan zo thei ram ani poisa man tur vak a om lo nen ka tho hlo kala chu hausa ka in ti hle kan ho konga hian long chuan angaya kan chuan tur long kan nga line ka thian pakhat phone chu ho in FB a kaluta inbox message alo om treu mai chung message ron thon tu zinga ming pakhat le athalak chuan kamit alabi ka message po chu chiar lovin athalaka chuan kalut ta zoka kathil mu chu oi har katia thil thei ni in ka hek lo kathil mu kathalak en mek chu biak in nioma gloria in nei kor a halai ani mo thian nu zok ni se kati em awangin thalak dang chu ke en zela ma se ama ngei chu ani mo chu Kuala Lumpur thlengin ka thian tenen kanin hmua zuman tolein ka thian pa te in lua ruina pin kan ina ruinu chuan a then an mu a
a then an ho bok ke ero zoom nen in chunga ka chawa in chung zol thut na oma thu in zu chu ke in le nge ka har le chuan damdo in khuma kalo murenga mi te chuan rui awanga in chhong atanga tla sual pala min ngai veka ma se ani na taka chuan ril runa le beidon na awangin dam chan nei to lo anga in ngain ka zuang thla ani kha ma se mangai tu pathianin misual hi thiri lo turin mindu ani ang leichara tla tur kha kar chunga ka tlata zoka kadam pha ani lalpan aphu ang ngein glory chu pasalatan achi hlo pastor apea chutiangin keipo khongai na awangin kanun dan le kami ziate kathil ti thalo te sima insiam thaturin lalpan thina ata min chan himin hun tha min pe ve ani atop ta